Maria in na washing tur chu a chaw tol he maya naute chhuat thei meu chuan nu mangai na le lom na chuan ana tor na zong zong a theng hil tir vek thei hial mai Maria le apasal Jesus ate chung ko thum chu dor ngak tu pa chuan coffee table man tau tak ake ta na me chelem rang ka chaka luan ngei mai le tir tumin anrel ru ne thei tur chuan chu do kan suidi siam chu che thei lovin an nei that berani ti a soi chuan Jesus a chuan le nga la du'a mase Maria chuan adu velo wangin an nu pa chu anin hial bap bapa lom lo takin Jesus a chuan Maria bula chuan kan nuna kong engkima idu dan vek chawin roi rela kanin chung cheina la idu dan te chawini ti a chumei ba ka tholovin nawi pai tanga aming seitano ti po ka du lo chungi putlui tira ati a dorhak tu pa chuan aming chu seitano ni ve tho to alo soizawa mase Maria chuan dorhak tu pa chuningin sumdong phakar tak ani thua shil faka mase chu sumdong bok chuan dokan chungchang chu soile in an chung ko a limnan na satak athen thei thu soin bungrodang anga ke cheve mai theilawani atile zela naute lo tra chuan Maria chuan naute chwa puima in dorhak tu pa chungi om takina tong khum le shama Jesus a chuan anupui run luinan shim po dokan chu le du tange nge a chuta dorhak tu pa bula chuan thudika chang turati in dokan chu leitur ta se alengem ti azota ma se ai ti in alo changa ma se Jesus a chuan leita thawani Jesus a chuan ama in theilawin a dokan le thar chu stepa anor chawa an apartment ko te thlen chuan anin chungami te nu fa ruti te chuan an lo beluama ruti ti taw bur chu abial pa wang aniang ti in anu chuan thupa choi thoya ma se ni chuan abial pa lani lo tholo soi ve thoya an ti zo chuan Maria chu anin chunga aluta anu kalyam nu chuan ru chuan ami padule ve chu ama Jesus ange ni ti ashilta a ama in elevator a ruti hian Jesus hi ki salotum to a Jesus hian alo nar to ani ruti hian an school project chuan lama mangin Jesus chu love poem zia sakturin alo ti to a Jesus thu zia sakchu ama ta ne moti in Jesus hi ave zui tatlatani chuta Jesus a poem zia chu anu le pa chiarti ra wawin Jesus chu tan bo pui turin asom china masi Jesus chuan ani chu patling fanei to ani lain ani ro te rol kumsom pathum mi chau alani thu soin alaka be sina nei lo tura sha thiam ti ratuma Jesus chuan aning ta dewa kongka khar khum ta makani Jesus an boy taka dokan thararem khom lain Maria chuan naute cholo peve thunga screw panga mamo ani lain pali cha om te mu chuan lungoi lo takin dorlam chowa kol ngala dorhak tu pa khan thupa ron choin pakhat chu aron deliver tur thu in alo changa dokan chungchanga chuan an nu pa chuan anin hial tran le a Maria chuan nallo te ba ka ato u chuak lu tuk athi a anin hau thinrim nu chuan Jesus a ona pa le abial nu naute entora lo lenan tumwangin Maria chu mamo le a chua atuma naute chu sofa ada in lo enu luk deu turin apasal chu cha a Jesus a chuan wine le turin ati a mase Maria chuan zu lampang ain theilo lai chuan ain turbi kani lo ati a Maria chuan nu lok atangin seitano chu thlem thei mi alo na sai na trap ta chiam mai Jesus ati ngai na shelo chuan la play sak topa ala tra chunjom zela wangin naute chopoma chhuat la ya chuan oi chungin akal kwal puya coffee table tharte chu entirin ashilfia vela ma se thok le khata aribur mai Jesus chuan thisena kai noya coffee table a chuan in palin dar thlang akea chumi ke chuan anaute pomlai la sen tak lu tan bungin athi pha ta ngalani Maria chuan dora chuan a thian lui pakhat a mufuwa lim taka in be borborin kumni lai anin en kolnuwa naute an nei ve to thu chu phur takin Maria chuan a thian nu chila in lama chuan Jesus a chuan thil thleng chu makti takin ala oma ataksa adar thlang themte chu khur chungin a phoya chuti lai chuan Maria in aron kola zam takin a changa mase Maria thian nu zokin naute an nei lompuina thu aron hlana Jesus a chuan chang lovin kola da dai Maria chuan abatri thiani arin tho thian nu chu shilve maya chuti line Jesus a chuan rirufim apu theita rang taka che ta ngai ti shain kut khur chungin naute chu pom kanga adai par thak hun to te mu chuan thak saka Maria chuan ron kol in engang wain nge aduang te ron zota
chang mu mal lovin Jesus chuan call chu ada le ta a Maria chu thinrim phatin engwanga da da nge ni ti a chan zotin voicemail an hut chia Jesus chuan anaute taksa lubung chu nawbo ma amutira a chet swal pal na chu ti fai nga la tuma ma se ti fai na tur bung ruwa zong mu theilok lo amang an to ema wangin ruti te in lam apan taringota ruti chuan athom no a chuan rong sena kaina sat ema wangin lemazia ka mi ti alo zota Jesus an o tia changin mamo nei ti asoya ma se ruti chuan anin kar thu anupuya shelangem ti azoti a Jesus chuan chonhulama anupui chu lo shila tumtur thu asoya ruti no lo lan chuan in ti faina man ruwa chu aman thei tho chila rutin aronda angai lo tur thule chonhulama aman anina lam tur thu lo soi ve bok Jesus anin kongka lu don cha ti chuan dor ngak tupa kha lo thleng ve chi a ngai damadil nga zungzunga dokan kha suidi siam ni lovin China lama siamani thochila rem khom puin huam tho soitel chuan Jesus chuan alo narwat masi chupa chu kalson du lok lovin thil hote te soya an pani chuan engtikai mo dinner kill dune mo movie en dun tura chwa duna rota Jesus chu angai na thochilin chiana nei lo wanga akho har thin thote chila Jesus chuan anin to ema wangin alu santa deya chwata dar thlang ke themte chu charkhomin thisen kai zong a shu fai veka a thu thleng noya a fapalu bung a mu chuan a panic chia mana lak chwa tuma ma se a khoingam thlot lo Maria in minute somthum no vela alo thlen tur tho message aron thon ve chia buka wangin ril ru hale man mo takin Jesus so in bual ngala aban liam lai chu atwa maka doorbell ri sha chuan ava en thoya anupuya loni anupuya mu she ema wang chuan balcony a achawa zuan thak mai do ama se angam box si lo kongka chu hong tangi ngi a hon harna chan anupui chuan a zot ngala Jesus chuan note trap aban do lo thole ti muta tum mek thoina changa amuthil chia wanga ti hari lo turin anupui chu shil ngal bok dokan chia tho shil chuan Maria chuan achi thilo motia ti in anuya zazoka in chung carpeta thi sen nu ma mu chuan Maria chu ading ngal ot mai rang takin Jesus chuan darthlang ke thema charna lama ain hliamna chu alo soi ve thoya Maria chuan chaukalam apan zui ve tamaya annu pa chuan e rong an bola Maria chuan do kan chi theilo cheta si fiam thu tho na na manga alim pha phian mai chuta ake laya apasal mel omdan tur amu chak thu soin muthei turin engpo huam thu soya Jesus athunge ro athan film tlaborborin thudik asoingam si lo chu lo thona le ril ruha na hlirin a khat ve thunga Maria chuan an fapa mu chu a endik pa baby monitor alak tur thu soin akal ngala pindan kongka ahong man chautia chuan Jesus chu lo kalin anei siam lai chu boy pui chunjom jok turati in naute chu amana lo endik tur thochila riru she om taka om Jesus chuan anupui chu amangai takje ti shilin alo ti na to na thin zonga ngai damadil ngala Maria riru chu ne hlein ani chuan anin hnia jin chan chu nole pa thar anni wanga an lein zir chho wanga ni atia an pania anin support ton tla chuan engkim an ne thei tho soitel bok chaukalama chuan eyan rel chunjom lain baby monitor atanga note roma thil farri Maria chuan asia endik tuma kal tur chu Jesus chuan enge ni ti asia thu soin avasiam that ngal tur thu soin naute room chu rang takina pan ngala naw bom atanga thisen faramu chuan ara phlia waina in lai chuan baby monitor atanga note trapri Jesus chuan a sheta thut mai Masia enchian chuan angai to na mai aloni chuti lai chuan a unau pa Carlos ale abialno Christina I an lo theng ve chia boka Maria chuan phur takin a lo dong songa Carlos chuan a unau pa omdan dik lo tak chu thithiamin enge dik lo ti azot ngala Maria jok chuan adokan le thar ake chia thule akuta ti hliam pha ti alo soi ve zungzunga Christina chuan chair noya thisen ala om thua soi chuan ti fai turin rang takin Jesus chu kal ngala chu chair noya thil om chu midang mo lo ema wangin athungal thaka Carlos chuan naute mu adu thua soi chuan Jesus chuan har sataka ati muthil thei shamani wangin choi masak arota mase Christina chuan naute mu hi lai thir mu nomati thu soin api naute kor tora thuisak chu phor ngala naute kor chu Maria chuan kiu tati emema apasal chu naute hak tir ngal turinati a mase Jesus chu athin rim ta thut mai anupui chu vin chia maya
Carlos chuan unau pa chu lo khapatin Maria thawang alo hau wata boruak ti zang khai tumin Maria chuan Nazari Christina e mutir chak thosoya chulampan chuan an kal ngala an pani chawanom dun nu chuan Carlos chuan a unau pa chu engwanga thinche emem nge ni ti zotin ruti wang ani rin tho soitela police lama report turina shil zui ngala Jesus chuan kumsom pathum chawalania ala thengil ve mayang alo ti a unau pa chu shilvek maya du mana ma se Hlauh ema wangin arel ro thlak le ta a keitonan voi khatma lu alum lo to Nazari lama chuan an phei ve ta a an pali chuan zanria tekil hovin midang lim takin an titia anin kombor bor lai chuan Jesus ai ro thlan tla phungin a thu thunga azia pha be sein wain chu in tatluk tluk maya ma se mitwain muntina thisen a muzela an titi thu pui thlakin nule pani choro pui zia le alim omzia an soi chhota a Maria chuan keitona enkol chu angai poimo berani thu soin apasal ai po amangai to jok thu a soitela baby monitor atang chuan Jesus chuan dorngak tupa o shile in dokan that ziale adar thalang chu ke theilo chi ani tholo soifia le mulmula chuti lai chuan Carlos chuan Christina nen chuan nule pa an ni ve thoi don thoron soithut keitona le afanu chu inkom rual an ni don wanga a phur tho soitela Maria chu phur mel lia ma se Jesus ai ro phur mel pon alan lo wangin aunau pa chuan nuam lo ti pha hialani Carlos chuan Jesus chu dokan chia ringota mi alangai to ti azot ta topa ma se Jesus chuan ani lo thu soin aunau pa in me chano pangkum som priat mi arai wanga lom lo ani tho soya chubaka chumi to ka adokan le chu anuna athil ti swal lian berani tho soitel bok toilet lam apan zui ngal deya Jesus athil ron soiwang chuan an boruak chu nuam lo chur mai Carlos chuan aunau pa abyak tur tho soya toilet lam apan zui ngala Jesus chuan trap chungin anupuita na athun hu chha tur lo record meka tipal thil thu tak mek mewa an fapa ati lumpal dan soivekin mai chana shil turin a huai sen tok lo ni ati a damzui zel du to lo thu soitelin an nunati chiat vek wangin angai damna dil ngal boka Carlos chu lo lu thutin chu tu ta na record nge ni ti Jesus chu zota an unau chuan naw bom omna lam pindana chuan an luta Carlos chuan engkim asheve vek to bok Carlos an naute lu nei lo mu chuan ara pin poyeti hlea alu omna zo chuan Jesus chuan cher hnoya ala om kachar ngam lo ti in chung sang taka tanga zwan thla ka tum thu te chu asoi chhuaka ma se Carlos chuan thil tul lo soi lo turati in achin fildan tur angai to tho soya chuti lai chuan Maria kongka lo dakin naute run ngai vena Carlos chuan alamu thil thu soin naute nen chuan hun thol pe turin alo nge na Maria chuan remti in minute som nuwa nutin hitura ati har atul thua soitela Carlos chuan ti palte chu thleng thelom ti in unau pa chu nemin thinthong lutuk lo zonga Maria shildan tur angai to anga ye ti a Jesus chuan anun lak mai du ti soi chuan Carlos chuan alo tong thlamuan wata aman Maria chu ashil tur tho soya ma se lunei lo no te taksa chu mu chuan adam chunga ator pha thei wangin mutir chi ni lo ti a chuti lai tak chuan ru chu awi te pom chunga lo langin Jesus a mu adu thoron soya Maria in Jesus chu aboi thu lo shilin ma se chu no pang chuan apoi mo wanga a mu du tho soi le a ru chuan elevatora Jesus chuan a fo tho soya Maria chu makti takin ading reng Jesus ale Carlos te chu thut khom na pindan lama chuan an lo chuak pheya Maria le ruti an lo in zui lut ve chia bok thinrim takin Maria chuan apasal chu ruti thil soi chung chang chu azot ngala Jesus san chan na turangai to lai chuan ruti ui chu wak kwala cherbula chuan dingin about ta wak wak ruti chuan no te lu chu azuk mu a mase Carlos chuan lo dangwat ruti ui thisin kai Maria ina mu chuan enge thil thleng sha ta du tho soita a chuti lai chuan Christina po chuan lubung le reng chu mu fu ve a aluak zui ngal bor bor mai Maria chuan thil dik lo om nge ni ringin enge Carlos ana zep chu sha nge du tho soya Carlos chuan Christina nen ponlama chuak ri tura ti chuan Maria chuan lo hnial wat thung ati lui tak chena chuan Carlos chuan afa palubung chu Maria apeta a Maria thinlung ke som riruna lutuk chu trapta roi roya voile khata a khovel chu ake chevek tamai
makti takle omzui mai dan tor shelawa anom lai chuan nautelu kengin Maria chuan varanda apan phia nautelu pombet chung chuan azuang thlata thuta police an lo thlen chuan ruang pani Maria le Jesus ate ruang lo let reng chu an muta a roti chuan anxiety nei pha a naute pai chan me Christina po enkol ngaya ompha in Carlos apo mumal taka biak tlak ni lovin coffee table ti bak chu engma soya nei lo tharau khovela Maria te no pa in lim taka an fapa an pom lai lo langin an bula chuan an nun ti chetu coffee table chu om ve bok